tuntruma kan thon thu ngai thak tur chu mi panau pang ni thangkam tu ti ani khovela ramsa ten ro an la rel lai hian mihring te chu an that zo zel maya an thalo zinga chuan hmeichhe naupang pakhat le anaw mi panau pang te chauh hi an ladama anni chuan hlau em in an hun an hmanga hmun biru lai nia an rina pianga chuan an biru mai thina anaw mi pa chu pikmi mi te dik tak hi ani rong maya no sen ang maya te ni in a than bel reng lo maya a u hmeichhia ve thung chu a kum te lin a thang ve zela chuwang chuan an ei tur le an chen na tur chu angei to vek angai ani ni tin hian an to tur thing zong in a chuak thina a rual chuan an lau chu hroi ve zela akal san hlanin a chunga thil thalo alo thlengang ti a hlovang ania savalian le ngei om tak tak mai te khan lo la in an lo thlo bo pui mai ang ti te a hlau boka thal le thalmu a siam saka ni khat chu anaw hne na chuan kanaw du tak thing ka fom hlanin ka kal san thri don che a vur sawa tam tak te I hmu dona anni chuan ka thing da khoma te hian pangang ei tur an ron zong dona an jinga pakhat chu lo kapla I ron hon don nia atia naupang chuan a u thu oin a thei top chua chuan sawa chu a han kap vel thena a topa chuan hlo chamin ina chuan a hota a u hne na chuan a hlo cham thu chu a hrila a u chuan beidong lo tur le atuka tum le tur chuan a lo hrila atuka chuan a nau chu a thing khon da khom na chuan a da ani chu ina a hole ta a zan alo ni don tran chuan man mo taka vur ron rap ribar bar ri chu a hreta a anaw chu man mo takin in chunga chuan lo lutin in ti thei tak mai hian a savaka thak pakhat chu a ron the lut ngala ka u avun hilip la kapar la adang ka thale huna lip zel la avun mang hian korka duani ati ham hama a u chuan ma se asa hi eng tinge kan tiang alo tia chuti hun lai chuan hnim hring le beri te an rin thin lai ani sia anaw chuan hun hia tan la a chan ve chu chhum koila alo tia a u chuan a siama chu sa an ei voi khatna ani boka tui an ti don dun hle maya mi pano pang chuan atum na saboka anu dewa chuan savasom lai mai chu aka phlum ta a u chuan an vun te chu lo lip zela a kor tur chu anei thei ta ama ate boka kot nal ro tak mai hi aneya savasavun chu a hak thak turin anei ve ta ani chu ni kha chu anin vela chuan a kor thar chu ha in a vei thau maya khovela nal ber ni hian ein she hiala anal po anal ber ang chu a chan po midang tu man om ve mio lova a u hne na chuan unaw nu kan pahni chu han khovela om chun kan ti tak takem nge kanin fiam na vel mai midang cheng ven omem min han thrilte he khovel lian le zau tak baka van zau deuh mai te hi keini mi pano pang tero tele nang ang me cheno pang tan mai asiam em ni tin azota a u chuan an ma ni ang lo tak main mi tin na ching tak mai te chu khovel hun sanga tam tak anom thu te a hrila chung mi te chuan an ma ni ang te chu an tha thin thu te a hrila chuwang chuan thiam lo na nei mi alova an nun na hlo oma da te adu ani ngot lo chuan an om na rama kal ngai ho lo turin a hrilta a chung a thu hril te chuan chu no pang chu ati phok lek ta reu maya relo te chuan a thal te chu kengin a u soina lama chuan akal ta a rei tak akal hnu po chuan mi tu ma tok box si lova alo chaw ta dewa hnim hring dup mai a chunga vur bo te ni in a em tuina lai a chuan a boxala a han si mar vela chulai hun chu han bo zal vel na na hun nuam tak mai hi ania relo te chuan mu hil ta a chutia mu thil lai chuan ni chu lo sata emaya asavo fun kor hak chu aron em satlia mai ni rovin a em saboka alo chara alo khora no pang taksa chuan he tak mai hian alo char khong ta that meya chu chuan amu hil lai po chu ti har ta hial maya chutia akot du le chuan em mai chu chunga chuti taka ngei omani a han ni in a han em kwal vel a han thria chuan lung oi lo na samaya patling khup chen lek no pang chuan chu ni chu na sak tak mai hian a hau ta phiar maya thil hlom tak soina ti thai boka
i omna te kha sang lu tuk tura ngai me suang che ke hian phuba kala don ania o nang ni engtika emo ka in fiam na ka in fiam nan kala mang ang chemole a han tia ina ho vele chuan a u hne na chuan a thil ton du om lo tak mai chu hrila a kot thar ati chet awanga lungoi lo zia te chu a hril boka engma e du lova beri tlem talpo e du lova chonghei om dan ang mai na amua a chelova a u naw nu chuan tho turin turna sa hle ma sela amu dan po thak mi alovin ni som lai chu muta ni somna aral don vele chuan apang le lama ain leta chu tiang chuan ni som chung chu a om le ta aron tho meu chuan adang bui to maya a u hne la chuan thang siam sak turin atia ni chu man ngei atumani a u chuan engma asoi lova ma sela apai na hnu chhe sakhi thang chu ala chuaka sakhita chu ala chuaka chu mi hrui chu thangwal atan chuan man atum ta anaw amu tir chuan alo lungoi lo hle maya a that tok lo thu le tur thu le thil dang zok zong turin alo hrila a u chuan engma soi chuang lova atopa chuan savavun kota siam sakna a man ban chu angai to chuaka ma se anaw a han mu tir chuan anaw chu alo lungoi lo le swala ni chuan ka savavun adu tok anei to lom thil dang zong zok ro alo tilea a u chu a in atang chuan chuaka hetiang em ano pang lulu hianom theidon em moni le atiril ruwa tuntuma hi chuan engma nei anei to lo wang chuan anaw chu chan po achangam lova banei thak takin asam moi tak mai chu ngai to chuak ta hlo maya rang takin asam then khat te chu potrila hruya manatan chuan a phiar ta anaw mu tir tur chuan a le ta anaw chuan a u samdum hlap mai alo mu chuan alom hle maya akut chuan azut maya a feilo te a han en fia vela adar vela aban kwal vel pa chuan hi chu aban kwal vel pa chuan hi chu a thang atia zanlai pel hret tang tia chuan chuak ta atum ber chu ni alo chua ma ni aman na tur thang lo kam zo man chu ania khovel ani alo chua na tur mun nia a hria ta chuan thang chu a kam ta chuta le abei se ange chuan ni chu man ta atan he em awang chuan akang zel theitalova chutiang ani wang chuan ramsa hote chuan boina sat tamaya eng a om lo wang chuan an tlan kwal chiamaya anin kova eng thil nge thleng tin an in zot noi maya council nei an rot ngala chuan council a chuan thil thleng chanchin le eng wanga thleng nge ni ti te soi ho an tumani an jing a su pakhat dormouse an ti chuan tu emo thang hrui ti cha thei tu tur rot a tha a hriat thu aron soya chutiang ati tur chuan huaisen angai don hle mai a chan po avakal hnai piang te chu ni zung chuan alo kang mai ang ti a hlom ani atopa chuan chu dormouse chan thatak tu ma hriat velo ani chu dormouse chuan chan thatak tu ma hriat velo ani wang chuan ama chuan ti atum ta ni heti hunlai chuan dormouse chu ramsa jinga lian ber an nia a han tin chhuam me chuan tlang hi a ang pera ti chuan ni thanga alo on la ma chuan man mo takin akal ta akal ngai tiala anung te chu ni sa chuan em na saboka anung chu a em kang thot maya chu ti chung chuan ni tan na thang hrui chu awa se chat man ra ma chu vele ni chu vir chho moya van sang lama chuan vir chovin vandum bol rui maya chuan moi takina eng le ta ma se dormouse mo ani lo puin an ko dan taka nu mitel chu tero tein asong zo ta chu wang chuan khovela thil siam te berpol alo ni pha ta ni mi pano pangpo chu athanga tangin ni chu achhuak ani ti hmu chuan in lampanin a ho ta a hun chu sapelna atan amang ta zoka ka u sampoin a o tan thei si lo chuan khovela hen engdang mai na thlungbet zo chang lobang atia ani ang no pang tero te chu ni en kultura piang po ani lo renga chu tiang ti thei tur chuan ani ang ni lo ro pui jok le fing jok ani angai nge yang ti chuan vur savadang som akap le chu mi vun mang chuan kot moi tak mai anei le ta ama kot ai pin amoi jok fe ni kha zong kha ni